Hello, Jason Tori kan lo lawm leh chau helai lal zo a. Hi Zo. Hei ka thian ten chawia min sawm a Thuampuia kan kal dawn a kan zin vang vang dawn mau bawk veng tawp atang Thuampuia kan kal dawn a hmu leh zel dawn nia. E hei hmangaih te in chu kan thleng tawh e hello let's go let's go zo bawi aw min an luah ami aw chibai. Hei an an in an in varanda atang hian ka la zo pawh ka hre chang tawh lo ui view rem ui rap thlak nia hauh tur ni khua hi hei do you enjoy so far being surrounded by beautiful womens Nia, hei an inchung lamah in innei nuam hle mai. Yeah, be careful, okay, when we come back. Oi! Ei! Ui, room ten van nei nuam em, baby. Come. Hei room ten nei nuam lutuk. Look at their room so beautiful. Kha kha mi sawi kha. So beautiful. Lo kal hmai la chuan pawi a tha tur nia. Oi baby look that side. Saw lampang saw ta hi tlang. Khi khi nge khawi lai nge dur tlang chho maw. E hangi lunglen tlang. Hei ka thiannu te in hnuai ah hianin Voltas tih dawr tha tawk hi kan han tlawh e AC te an nei a nih hi. Micro oven kha maw. A ni maw? Khawi maw? I design vek maw? Hmangaih i design vek hei designer interior designer ropui em em Lalhmangaih i pachuau fridge te rawh va nalh ve hei a man total ami nge hei nuaih khat leh tih maw eh ui tha e baby. Yeah. When did they open? Oh, hawn thar ania hei a nghak tunu hi fel tak hruai pui hi lo awm dawn nih chu. Lo discount char char ang chau tawh. Look deep freezer. Oh, 15% an thil hrim hrim an discount an nei kha kha sawi lawn a ngai tlat tawh. Oh, hei ka thiannu te in Aw a thar a nih chu hawn thar chauh hei thuampui thlen hma deuh si tawh kawn thlen hma deuh 15% off hei an showroom hi a tha hle mai a 15% discount hei fridge te hi nalh hlawm bawk sia lei ngei ngei chi nih hi 15% discount te chu tam ve sin aw lei tam pui chuan. Hey, Hmangaih is making something for Lalzoa. Arsa tui hnai tak. Ui a rim te chu tui tawp. Mate a ui papawr te i lunglen thlak tawp. Ah that is Hmangaih son i hming te sawi la bawihte. His engtin nge ko dawn che. His class This is a stinky bean but uh, with the fruit uh, like this not only the seed the seed is inside yeah everything that's how I like it uh-huh. but you can't find in US like that very good you're spoiled ah che hei mangai nu min tong try zo chia Hei Bawihte i kawr lo sa rawh, hei Bawihte hi kawr ka rawn hawn vang vang a, i va inhmeh ve. Ka luan Jordan te hnung lampang pawh Wow Jordan. The Michael Jordan. Michael Jordan. Hei naupang te nen an inkawm a, nuam a ti khawp mai la zo pawh. Lo bye bye ru le. Hei hmangaih fapa leh a naute fa, unau in ni tawh rawh an pahnih chuan. Aw unau ni bawk an fel hlawm a nia aw hei what did they ask you? We talked about our favorite subjects in school, our favorite foods. Aw Lalzau hei in teacher ah la tawh mai ula chhang tawh English teacher ah tawh Ui hei zawng tah te min kan sak vel a hmangaih hi ka lawm tawp Lalrina leh Hruaite i te kan hlep hle mai Eee Hei birthday Khawnge birthday girl i kha enge a duh ber kha thlang tir la amah kha bang a awm a ni. Saw lai mi saw birthday nia hei khawnge i duh ber i birthday ni se ka tia i nutei kha ka va lei tir a khawnge i duh ber a hei u birthday zai in zo ni kha kha in duh ber thlang lo le pakhat ve ve in duh zawk zawk. Oh, the spicy, yes. Oh, hei chu a te ber kha chu nei tawh tawh Eh, thank you tawh Hei hi eng maw? Bawngsa. Ui, tui dawn Beef tawp. curry. Beef curry. Beef leh alu te hei hi Lalzo atan. Oh, Lalzo special tur. Ha, apa Lalzo kha pek a tum ni ha. Kal daih. Hei an kum a inrual a te i pasal nia. An e his name is Rina. Oh, an chhungkaw in fel tawp hei kan leng lo tih kan hlau. Hei lai nu hei lai nu lai pawh i chhe lo tawp. Han lai vel. Bye bye rawh. Hei birthday girl eh naupang ho khan lak pui rawh se. Enge eng enge min hmeh pui dawn. I zawngṭah mu. Awi tui dawn Zawngṭah heavy mu leh thak hmarcha hmel pakhat. che. Aw Jess i special a nia maw. Hei chu chhum tawp a nia. Samṭawk leh changkha. Chuan hei chu salad Coleslaw ang deuh kha ni maw. Chuan hetah hian changkha Ui tauh. tui dawn lutuk. Ui he bag hi lu he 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 eng kha bak tawk ve awi lunglen thlak tawp. Tunah hi chuan sial leh tawh a khami glass no ang te kha maw. Hei khu khu eng nge a duh an tih che a bai bai kha chuanin hetah hianin beef curry ui kan thau haw vek dawn ni beef curry a nia chuan kan cher tawl tu pawh hi kan thau haw leh vek dawn ni hetah hianin maw aw bawngsa bawngsa tlak chuanin hetah hian hei chu thur chi an thur tui aw tui dawn tawp. Chuan tah hian Ui baibing leh berul. Hei chu ka hawng hrih lo. Aw papawr. An tel ang tih ka nau aw papawr ania. Ui Lalzawa special. Lalzawa special i i i potato salad. Hei kha salad. Hei pawh. Lalzawa special. Boruak kan mamawh leh tur hi nitin zantin min pe a malsawmna tam takin min vur a. Khawngaihna kan chan tawh te kan chan mek ah te lawmthu kan rawn sawi e. Zanin tlaiah malsawmna ei khawm turin hi i hma. So it's gonna be so good. Hei ka hawng sak ang aw. Wow, look at my favorite one. Hei ka duh lutuk zawng try chili. You should try. It's good. Real tam em. It's perfect timing. Hei hmeh e baihte hmeh lutuk. I think we should take him to US instead of Gugu. Gugu don't wanna come. You wanna come to US? Mo, in USA local do him. He say he wanna go. See, he's smart one. Ui, heng te hi tui dawn lutuk. I'll even take The bitter gourd. No, not bitter gourd. It's okay. I'll do it. Bitter gourd chu ka ei ang a ti. Fian maw? Hei. Maybe we just Oh. cook it wrong. He like Plastic, yeah. Oh, you want the plastic? No, it will be hard to scoop. Oh, okay. Ah, mate. Oh. The food looks so good, right? Yeah, it does. Kan ei ve. Oh, look at that. Hmangaih in duhsak tawp hei. Ui, changkha te lo la vel. Okay, now zawngṭah, zawngṭah here. Ei lo, mahse kha la. Papur, papur. Oh, they said they make just for you, so you make sure you eat a lot. This one is a soup. Oh, no, this is the beef soup. Put, yeah. May salad ka ron da. So, I'll bring salad. Ui, lalzo a thleng tam zia hi. You eat all, okay? Okay, ready? Eh, changkha ai ti thei. Is it good? Hei inkhawm in min kalsan dawn a lo bye bye ula nunau khan an fel unau na inkhawm nuam u a min lo duat sia kan lawm tawp bye bye u bye bye u kan lawm e hei Lalzoa puan tah dan mizo puan tah dan an hmu a nalh hle mai. Beautiful right? Yeah. Then, so she sewed the beads on that piece. A nau fa hmangaih nau fanu he hmangaih nau chiah fanu birthday nei cake kan ei ve anih hi happy birthday aw ei ve mai ang ka in diet lo mai nge pawi lo ma hmu mi cake tui tih em la zo a tui lutuk alo tih chu man zawk umm. A tui lutuk. Enjoy okay. In nula saw fel e. Khawi tang in chah chhuah nge. Laipui tlang lo ti. Hmangaih te nufa in ngaih awm dawn tawp. Hmangaih nei hian ka youtube tir tangin kan in chhar a. Chuan ta tang hang a inkawm ta char char a kum hnih leh a chanve chuan kan inhre tawh a. Hei an inah chuan hian min sawm kan lawm tawp. Memory kan siam tha khawp mai Mizoram kan rawn zin chu umm ui tuai pawh hi ka ti lui kan pa vang hian a cream kha duh aniang hei hma eh hmangaihin eh hawn then rawh u te hei Lalzo ei tur potato salad kei ve thung zawng tha tui dawn lutuk an lawm lutuk aw. Zoom in on it on the glory. Oh. Te hi Bawihte hi kan ngai dawn em mai Bawihte hi kawr kan hawn sak a hei ih a lo inhmeh ropui sia aw aw Jordan Michael Jordan shirt jersey Michael Jordan a te chuanin ah nga tinge basketball a khel lawm a tia Tori an a explain a Michael Jordan hian ka kum khat chauh kha baseball a lo khel ve kha mi an jersey siam kha a ni tih special na em em kha kha thlir tu te khan in lo hrethiam lo nge tih kan sawi fiah a nih chu kan haw tawh dawn sia in van ngaihawm dawn em em the video Bye va close ve rawh bye bye ti ve rawh. Bye bye. Kan lawm e.